clear tu te in zawa in World Hepatitis Day chi bai ka buk vek a cheu kan tak sapeng zinga poimo em pakhat chu thin liver hi ani a hepatitis thin vung thin long kan ti mai hi thil chi hrang hrangin a thlen theya zu in na satawangte damdoi e nge theilo awangte natna sik hrang hrang awangte in thin natna a om thei ani heng natna sik zinga hian thin natna bik thlen du tak in kai chhon thei natna sik hepatitis virus anti ho hi an oma chungte chu hepatitis A B C le E te ani heng zinga hian hepatitis B le C hi an hlom zuala taksa a an benvon theya chu chuan thin lama har satna hrang hrang thin ro cirrhosis le thin cancer hian an thlen thei ani heng hepatitis B le C te hi in kai chhon thei thil ani a ven thei an ni boka khovela hepatitis natna hi a hluar em wangin WHO chuan sang ni le som atang khan kumtin July ni som ni le pariathi World Hepatitis Day a puanga heni hi hepatitis B natna shikle adanna vaccine huchuak tu Dr. Blamba kapian cham ani hepatitis B le hepatitis C hi a in kai chhon thei dan HIV tenen a in ang hle a drugs in chiuna in phan trom atangte sex atangte in chiuna man ruwa thiang him lo le ta tu le bengvet na thiang him lo mante toothbrush le in me na in man trom te thisen thiang him lo don atang te le dialysis atanga in kai thei te anni Mizoram a hian damdoi ti thin zinga hepatitis C a hluar ema zirchian na chuan Mizorama damdoi in chiu thin te 70 to 80% la in hepatitis C an veni hei hi India rama sangber ani hial ani hepatitis B le C veite zinga engema za chu in soisel kher lavin emo join this vein andam le meya ma se heng engema za chu ben vonin taksa a omhlenin are nu a thin thatlo na sang sang thin ro kan ti tele thin cancer kan ti te a thlen thei kan ti to kha hei wang hian mitin kan film khura kai lo tura kan inven hi apoimo em ani a inven na na poimo masaber chu drugs le sex man swal na laka thalai te kan filim ani drugs kan in chiu ni poin in chiu na man ruwa in tromya lo tur ani a hei ba ka mulme na te toothbrush te ta tu man ruwa te in chiu na te hi tu mata kan man trom tur ani lo ani hepatitis B hi inven na vaccine thatak a oma sarkar chuan no sen piang hlim zong zong hena a thlonin hepatitis B vaccine bat dose apizela tin no sen po a thlon vekin kar som le palina a pentavalent vaccine pek rualin hepatitis B vaccine pek tel thin an ni a hetianga pek zat chuan hepatitis B lak atangin dam chung aveng theiani nu ten kan fa te a hun taka hridan na vaccine kan don tir thina poimo hle mai puitling chu kan zawa in hepatitis B vaccine atlak atul kher lawa hepatitis B enkol tu te drugs le sex mangswal thin te dialysis ti thin te ro chuan anlak nge angai thung ani hepatitis C ero adan na vaccine amlo wangin kai lo tura film khur angaya hei ba ka hian inven na atana poimo em chu M6 kaltlanga drugs mang thin la ngei thei si lote anin chiu lo nan damdoi eitur manga in enkolna OST kan ti te shell le syringe thiang hlim chau an man theina tura nil syringe exchange program NSEP te hi damdoi ti to laklo te tan chuan man tangkai nge turani a in enkol na lama po sarkar chuan National Virus Hepatitis Control Program mangin District Hospital zonga athlona in enkolna akal pui meka hepatitis B chu dam chunga dam doya in enkolangaya hepatitis C chu thathum vela enkol dam thei ani he shileng hi khovel chuan kumsang ni somthuma bo eradicate atuma chumi target thleng tur chuan kalkong ala thui hle mai helama thoktu te tha ti chakin sarkar ba ka civil society te ruihlo enkol konga malatu te nena tho ho na thatak
tak nei chungin hma la chho zel ila kan ram hi veng him turin le kan lo hrisela hrisel zual zel theinana thei top chhuah turin Mizoram mipui te in zawai in ka sawm a cheu kalawme